tun hnaya chanchin thar la khom tu ten TV an komna Pakistan Defence Minister Khawaza Asif chuan khawvel boina tipun lun tu ber chu United States ngei hi aloni ati ral thuam hral konga hlokna a uma wangin khawvel a remna le muan a om hi adu ber ani lem lo ani ti in US a pu chle kumzabi liamta a indona voice ni somruk chuang thlenga khan US a inrol veka China ero indona thleng pathuma chaw ai nam hnoi ani ati heng indona zong zonga hian US hian aral thuama hral zela ti chuan aram house sak zong te na GDP po alo san pha ta zel ani ati Ashifa chuan Syria, Egypt, Afghanistan le Libya a buaina omreng te hi America inrol awangin are hlen thei ta lo chu ani hi ti in entiran ata na soi chuak nge nge heng ram te hi tun ma chuan ram thang duang le om an ni a tuna ero buaina ram an ni tak ber hi ati bok Pakistan Defence Minister berin hetiang thu asoi tamai hi mitam tak makti atlinga tun ma tangin US hian Pakistan hi adwa thin hle a ahun lai indo thlona thaber pol F-16 po India in anei velo lain US hian Pakistan hi a hlan phal hial ani kha Joe Biden hun lai thleng po khan Pakistan le US in kar hi a chetak tak lo nia hriat ani a F-16 en kol dan tur thlengin US hian in remna ala siam pui ani kha heti lai hian mithil chik mi te chuan heti Pakistan atong chuak ta hian mai ni anei zia alan tir chiang hle a India in Operation Sindura abe lai khan India ne na in ka hai nei pui tura ma laksak turin US angen chula in ka hai puan ani a aral mon tak nu loka US soi sel le sia chu wangin Pakistan hian China laga tlak klum adu boxi awangin phakara chua mai mai ani anti ve bok engpo ni sela misatlia mai ni lo ram khat defense minister mewin US soi chengam ta hian a chang ei tu te kha dora lam chang zo ta ti hla khamin hriat chhuatir tarum rum mai ani hi